Awle, tlirtu zawng zawng te ka lo lawm leh vek cheu a hei. Fuh chiang tea LPS Icon Star RS a bialnu hi a hmeltha satliah lo, a cute a, a vun a nung em em bawk tiin a thlalak nen RS a bialnu niin an sawi a hei a rawn dah a. Han en ta ila a thlalak hi a hmel hi a tha reuh phian a ni. Tunlai hianin RS a hianin music video a video thar tur a buaipui mek a. a rawn ti chhuak ve tep tawh maithei a ni tuna a bialnu an sawi hi a hmeltha in ti nge ti lo tih te comment section lamah te an rawn sawi ve dawn nia a hming lanna hi a post tu pa hian a thai chhe daih mai a hei a post tu pa hianin tuna a bialnu a sawi hi a hming a thai chhe daih mai a ni lo se chuan a hming hi hriat a chak awm teh lul nen in mi hriat zawng te a lo ni mial em RS a bialnu tak tak a ni em tih te. RS a bialnu tak tak a ni em tih te amah hre ching tute khanin comment section ah in rawn sawi dawn nia. Rini hlawn deuh hianin Jail Rosanga LPS Icon Star hi a lo la hre ve lo a nih hmel a, a live naah tunge Jail Rosanga a ti mauh mai kha chu a hre lo tak tak nge hriat duh loh luih vang zawk. Social media a khawih nasa sia eizawn nana media hmang a ni bawk a, tunlai Mizorama Mihring trending ber hre lo nih tlat chu changkahna pawh a ni lo tiin a post tupa hian a rawn post a ni. Kan thenawm pitar social media pawh khawih lo T_V en ngai lo pawhin mi titi leh mi play atangin Jail Rosanga chu a lo hre ve kur. T_V show host milar interview thin leh programme hrang hrang buaipui thinin tunlai zaithiam chhuak thar hit em em kan hre lo tih tlat hi a inna nen a inhmeh lo. Lalsangliana pawh a hria a, jail rosang a hriat ve lo tlat thu a awm lo. Kan thiannu icon pawh en ngai lo, FBIG vel pawh khawih lo pawhin a contact ho WhatsApp status atang talin a lo hre ve tho tiin pakhat hian a rawn post a, a dikna lai chian a awm a, a chhan chu Lalsangliana a hriat lai khanin jail rosanga RS-a a hre lo tlat mai kha, a hre lo der nge a hre lo lui der zawk tih. Zawhna a awm thei a ni. A chhan chu Sangliana a hriat laia jail rosang an hre lo tlat mai kha thil hnawk ve tak chu a ni. Mipuite kan fimkhur a ngai hle mai a, a chhan chu mi hausa tak in ropui tak nei Mizoramah pawh kan tam a. Heng zinga thenkhat te chu ruihhlo an khawih atanga hausa te kan ti thei ang chu. Mipuite fimkhur ang u, pawisa kut tling lo sum lak luh te, ruihtheih thil avanga hausa te hi i tum lo teh ang u. Thil sual kan tih hian nghawng lian tak a la nei zui ngei ngei thin, a tlo lo bawk. Tuna ka rawn sawi tum pawh hi Thenzawl ami in mawi tak leh ropui tak mai a ni a, chu chu khawthlangin All NGO ten an kalhsak hmak mai a ni. Tuna thlalak kan hmuh hi an in kalhsak chu a ni a, sum tam tak senga an sak tih chu a chiang reng a ni. An thil tar hian chhiar ta ila khawthlang duh lo ruihhlo man sak avangin he in hi khawthlangin a kalhsak a ni. All NGO Thenzawl tiin an ziak a ni. Awle, pianthla mi zia te ka rawn tarlang leh dawn a ni. January, kawm nuam chimawm ler. February, ler induh an rilru a tha. Pakhatah an rinawm. March, Ler rinawm tak an zuan a uain a, chhe lo tlangpui lak ve tak. April, Mi kher thiam an zaidam lak vak lo harh. May, Nui duh kawm nuam lak vak lo an zei tlangpui. June, Len cheh fel rilru nem thian ngah. July, Tawngthei, Luhlul, Ler, Laklo, August, an te tlangpui, an mawl, hmeltha, duhawm, September, infiam ngaina, fel, induh, chhe lo, October, an rinawm, thik thuchhia, hmeltha, ler, November, ler tak, lak, kawm nuam, pian nalh, December, an rinawm, rilru tha mi, lak vak lo, an zaidam. Awle, khatih zawk kha ni leh rih phawt sela, in pianthla mizia te, in mizia nena in mil te a awm mial em tih comment section ah te khan in rawn sawi dawn nia.